INP Mizo Channel thlirtute inzain chibai leh vek ule. August nili nilai ni a ni a, tun tum pawh kan ramri buaina kal zel kan thlir ho leh dawn nia. Dawlaiah All Assam Student Union palaite dan an ni. Nimin August ni thum khan Assam rama zirlai pawl lian ber leh pressure group chak ber anga ngaih All Assam Students Union, ASU, palaite chuan Assam leh Mizoram ramri tlawh an tum a, mahse Dawlaiah Assam Police in lo dangin an kal tlang thei ta lova, helai hmun atang hian thuchhuah an siam zui nghal ta ringawt mai a ni. ASU palaite hi an General Secretary Shankar Jyoti Barua in a hova, Tun tum inkahna kha a hmun ngei a enfiah a thil awm dan zir chian an tum a ni. Mahse Assam sorkar chuan opposition palai te a dan ang bawkin zirlai pawl hruaitute hi a lo dang leh a, bjp mla te erawh chuan duh hun hunah buaina hmun hi an tlawh thei bik a nih hi. Heta tang ringawt pawh hian Assam sorkar rilru a hriat theih a, July ni 26 inkahna hmun kha Mizoram chhung a ni miau mai a, Assam sorkar hian puan zar a hlau ber niin a lang. ASU General Secretary chuan chanchin bumite hmaah thu sawiin, August ni thum tukin khan helai hmun hi kan lo thleng a, ramri buaina hmun ber hi police ten kan tlawh phal lovin min dang a, engmah phei chu tih kan tum lova, buaina dinhmun hriat chian kan tum mai a ni. Tin, inremna a awm theih nan aw chhuah kan tum bawk a, chu zawng chu ni mai. Assam leh Mizoram kara remna a awm theih nana mawhphurtu chu Central sorkar a ni, a ti. ASU General Secretary chuan Mizoram leh Assam mipui hi inthian tha tak an nih thu sawi bawkin, hetiang buaina a awm ta mai hi State sorkar pahnihte hi ni mawhpuh tur chu ni, a ti bawk. Mizo mipuite ang bawkin Assam political party leh zirlai pawlte hian Assam ram humhim an duh thu an sawi vek a, mahse hetiang buaina hmachhawn zawng khera hmalak erawh an thlawp lo va, Himanta sorkar chu mawhphurtu niin an ngai deuh vek a ni. August ni thum khan North East aiawh inti bjp MP te chuan Prime Minister Modi hmuhin Assam leh Mizoram buaina an sawi ho va, Bjp MP te hian Congress party chu ramri buaina hman tangkai tumah an puh bawk a ni. He hunah hian Union Minister Kiren Rijiju leh Sarbananda Sonowal te tiamin MP 60 an tel a, Assam, Manipur, Tripura leh Arunachal Pradesh MP te an tel kim hle a, bjp MP te hian Prime Minister hnenah memorandum an pe bawk. Kiren Rijiju chuan ramri buai chungchangah hian India ram pawn mi inrawlhna a awm niin a sawi a. An memorandum-ah hian Naga Peace Accord, Bodo Accord leh Bru Reang te harsatna a rang lama chin fel an duh tih an ziak bawk. Hello China tih poster avang khan China a inrawlh an ring deuh nen a ngaih theih a, Mizoram MP te an tel ve lova an duh duh an sawi ta mai mai nen a lang. Union Minister Kiren Rijiju puhna hi Central yma chuan chhang let ve nghalin India ram pawn lam inrawlhna a awm leh awm loh chhui chiang turin Central sorkar chu an phut thu thuchhuah siamin an tarlang nghal. CYMA President Pu Vanlalruata chuan North East MP inti te zingah Mizoram MP te an tel ve lova, an duh duh an sawi mai mai a ni tiin bjp MP te thusawi hi dawt muhlum a tihsak. July ni 26 inkahna kha Assam sorkar chuan Assam Cattle Protection Bill vanga chhuak angin a lo sawi ve tawh a. Assam sorkar chuan bawng humhalh nan dan a siam mek a, Mizoram leh Assam ram riah bawng phur a rem tawh dawn lo va. He Assam Cattle Protection Bill dodal nan Mizoram hian buaina a siam niin an sawi ta chiam a nih kha. Tunah bjp MP Rijiju hian China a rawn puh leh ta nia, a awi awm zo zai tawh lo. An duh duh hian sawi vel mai mai a ni. Hindu Majid ah Hindu te vekin bawng lu an deng lut a, Muslim te an puh leh ta daih a, buaina an siam zui ta thin a. Chutiang bawkin bjp MP te hian Mizoram leh China hi sawi zawm an tum mai niin a lang. Tun tum inkahna chhui chiang tura NIA investigation leh FIR te lah chu beisei tur a awm ta lo va. Mahse state pahnih mipuite tawrhna erawh a zual zel thung a nih hi. Hemi chungchang hi Barak Bulletin chuan report a siam a. Cachar vai ho eizawnna nasa takin a ti buai a, kawng hawn vat vat hi sumdawng pawlte duh ber a ni. Barak Valley Local mla te chuan National Highway 306 block-ah Mizoram chunga phuba lak an duh thu ual au takin an sawi pap pap a, mipui lam pawhin an zawm tha hle a tih theih. Mizoram kawngpui mai duh tawk ta lovin Mizoramin chak lak a tumna Tripura pawhin a tuar pha ve ta zel bawk a. Hetih lai hian Mizoram MP leh official te laka case kal mek Assam sorkarin a withdraw vangin mi tam tak chu an zuai phah leh ta bawk a. August ni nga a Aizawl hmuna inbiakna awm tura sawi pawh hi an lawm lutuk lo. Bengali ho chuan Assam ah inbiakna neih tur a ni tia rilru tih pau khauh ve deuh an duh a. Nunna chan zawk an nia, an sorkar chu Mizoram sorkar laka zawl dawh ang a ngai tam tak an lo awm ve bawk a. Mizoram ang bawkin Opposition party awmna rorel lai sorkar fak duh der lo hi an kat ve nuk bawk a ni. Mizoram min tan em em vang pawh ni lem lovin sorkar sawi chhe duh hrim hrim hi tam tak an awm tih ka hria ila. A lan dan mai chuan Bengali ro roah pawh Hindu ho ai chuan Muslim lamin Mizoram hi min thlawp deuh zawkin a rinawm a. Divide tactic hmangin Barak Valley-a Hindu pathian awmna hmunah bawng lu zuk khai ta mai ila an buai nasa khawp ang. Ramri lam an ngaihsak hman meuh lo vang. Hetia kawng an dan zel chuan Barak Valley chhungah communal thil taka Hindu leh Muslim inkara buaina a awm theih nana hmalak pawh hi a la ngai ve mai thei a ni. Kan sawi tak ang khan Silchar, Sonai Road atanga Lailapur thleng hian Mizoram kawngpui National Highway a lirthei tlan vel atanga eizawnna siam hi an tam viau mai a. Bagha Bazar phei chu Mizoram mipuite bazar emaw tih mai turin Mizote kan tlang nel hle a. July ni 26 atang khan lirthei kal vel a awm ta lova, thingpui dawr, pulao leh puri zuar tam tak chu dawrtu nei lovin an awm tawh a ni. Hun pangngai angah kha chuan nitin truck lian 300 atanga 400 velin Silchar atangin Mizoram an lut thin a. Lirthei te chi leh zin vei vak te nen chuan lirthei chhuk leh chho kal vel hi 2000 vel chuan tling mai thei a ni. Hetia an han chawlh thup takah chuan Cachar vai ho pawn an tuar hle tih chu zir chian ngai lova chiang sa a ni. Assam sorkar palai te engtia lo dawnsawn tur nge ni ang? National Highway leh Rail kawng dan chungchang hi Central sorkar a zuk thlen fo teh hi kan la ti zel dawn em? Mizoram sorkar hmalakna hi siam rem hlek a hun ta lo maw? Heng zawhna pathum te hi tawi tein tun tum chu editorial angin han sawi zau leh hret ila. Assam sorkar palai Cabinet Minister pahnih Atul Bora leh Ashok Singhal te chu August ni nga khian Aizawlah inbiakna nei tura lo kal tur anga sawi a ni mek a. Assam Chief Minister thil tum hi kan man pha lo deuh nin a lang a. Inremna ngainatu leh zawngtu anga lang chung siin Railway leh National Highway a la dan tir reng a. Ramriah sipai sang tel dah thei hian blockade siamtu mipui tlem te a thunun thei miah lo hi chik taka kan zir chian a pawimawh. Mizoram sorkar hian inbiakna chu pawm sela, mahse Union Home Minister tel ve turin phut bawk se tha ang. Central, Assam leh Mizoram Minister te hian tun tum inkahna kha zuk tlawh ngei ngei sela, chu chu thil tul tak niin a lang bawk e. Sorkar level inbiakna awm thei tura boruak a inhawng ta hi a lawmawm viau va, inbiakna hmanga chinfel tur tho tho inbiak vat hi tha. Mahse, state pahnih inbiakna hi witness an awm a ngai a, Central Minister pakhat tal hi chu tel ve se, chu chu keini lam pawhin kan ngiat tur niin a lang. Central sorkar hriatpuina hnuaiah Assam palaite chu lawm takin An level puiten lo dawng sawng sela, kan Chief Minister hi chuan lo hmu hlek lo sela, Minister zingah pawh tlema General Knowledge sang leh mi sel kal thei tur lo inruatin an sawi tur te lo en lawkin a tul leh bai hat te pawn lo zir tluk tluk se thang chu. Kan thiam thu hi mainstream media ten an puan zar chur chur theih nan inbiakna hi media ten cover thei bawk sela a tha lehzual ang. Assam Chief Minister rilru hi kan man phak loh vaih chuan dinhmun chhe zawkah kan ding thei dawn tlat mai a, kan hmalakna tur te hi chik taka zir chian zel a tha awm e. North East state dangte thlawpna kan hmuh that viau lai hian A nawi zawnga kan chet hun hunah dinhmun chhe takah kan lut leh thei a, inrawnkhawmna tha tak neiin Zoram mipuite i tang tlang hlawm teh ang u.